Hrangtlinga thenkuana Tukthuan eikhamah chuan Hriangtlang valrualte chu Laltuala an chhuak khawm ṭak ṭak a, Lalsaingura pawh pawnah lo chhuakin, Hriangtlang valrualte u, kan hriat ṭheuh angin nizan lama sapui tla kha kan hliam a ni a. He sapui hi kan khaw rama a la awm reng a nih chuan kan tana hlauhawmin a chimawm hle dawn a ni. Chuvangin, Nangni sa leh ral laka kan khawdai ngul ten in chhui zui a in tihlum emaw, in um bo emaw a nih loh chuan thinthi in zan mut kan tluah thei dawn lo a ni. Tlawmngaiin han bei leh hram hram teh u khai, a ti a. Valupa Maukhela lo ding chhuak ve leh in, Lalpa, Kan tih tur a ni alawm. Sa leh ral laka i khawdai ngul te hi rintlak kan nih zia kan han lantir ange. Khaile, naute u, Hriangtlang khaw him nan i thawk chhuak ang u kai, a han ti fiak thak a. Hriangtlang tlangval mi 30 zet te chu an haw haw ta ruih ruih a. Zawlbuk kaitir te chuan silai hawl chhuah tur an neih loh vangin fei leh phaw an hawl chhuak a, iptepuia chem akin an phur ve kher mai. Lungdawh an thlen chuan Val upa Maukhela chu lungdawhah dingin a han hawi vel a, Naute u, vawiin sapui hnu kan chhui zui tur hi Sum sarih vel lai a lian a ni a, kan fimkhur hle a ngai ang. Marawh chu sa leh ral laka khua chhan himtu kan nih theihna tura fiahna hmasa ber anga i inngai bawk ang u. Engtia nasa pawn min rum thaih mah se kan zam chhe tur a ni lo ang. Tawlh loh puan sin ngam tur khawpa huaisen thiau kan ni tur a ni, a han ti leh phei chu an phur tlang kher mai. Pasal tha ai bawk a ruahman angin se awn mual hrut thlak an tum a ni a, silai keng ten hma hruaiin phaw leh fei keng ten hnu an dawl thung a. Hriang tlangval rual te zingah hian tlangval pangai tawh te chauhin silai an hawl chhuak pha a, zawlbuk kai tir te chuan Silai hawl chhuah tur an la nei zo ve lo a ni. Mahse, Hrangtlinga erawh a pa leh a u pasal tha ngang an ni a, silai hawl chhuah tur pawh ama tana a pa dah that sak a neih bakah fung hnih dang rapah a la dah hial zawk a ni. A pa thu hrilh thin angin a pa silai ni lo zawk fung khat dang la awm chu a thian tha ber hnena a pek atana a ti a ni a. Chutiang chiah chuan pasal tha ai bawka silai hman lai pawh hi Hrangkiman a thian tha a nih zia lantir nana a pek a ni a. Hrangtlinga hian tu tak pe ve ang maw? Se awn mual an thlen thlak dawn hnaihah chuan a hma lama kal pasal tha ai bawka leh Val upa Maukhela te chuan sapui hnu an hmu ta a. An hnung chiah kal Hrangtlinga chuan, Kan pasal tha chu a thinrim hle a nih dawn kha, a lo ti sap a. Val upa Maukhela chuan, A hniak i hmu ringawt a, a thinrim thu i sawi mai chu enge a chhan ni ang le? a lo ti ve vat bawk a. Hrangtlinga chuan, E le, a kal pah a hnim zamin a lo zarna ringawt pawh a ben thluk nial nual kha. Khatiang a ti duh tur chuan a thinrim hle ni turah ka ngai mai, a lo tih chuan pasal tha Aibawka chuan a ni thei khawp ang. A hmui i sah sak hnuah a beng i sat thla leh a ni a, a chalah ka lo khawng ve bawk nen thinrim lohna mi a ni lo e, kan fimkhur hle a ngai dawn a nih hi. Val upa Maukhela khan rem i tih chuan rawl thar te zam tur hneman hnung lamah lo ho ta la, Hrangtlinga hian ka hnung dawl bawk sela a tha ange tiin rem a han ruat nghal a. Val upa Maukhela pawn ni tuk e, pasal tha te thuchhuak chu tu pawn kan zawm tur lah a ni tia phur hmel zet hian hnung lamah chuan a awm ta a. Tlangval sawmrual zet te pawn an silai cheng kau sa vek a fimkhur takin pasal tha Aibawka chu an zui zel a. Nakinah chuan sapui hnu chu an vei lamah a kual let leh ta tlat mai le. Pasal tha Aibawka bawk chuan, Naute u, kan sapui hnu hi a rul chuk tlat ta mai. Fimkhur leh zuala kan awm angai e, intihpalh a hlauhawm a. Thal thlah dawnin fimkhur hle tur a ni ang, a ti hman chauh a. Keipui lian zet hian Hrangtlinga hnung chiah mi tlangval pakhat hi a rawn zuan ta zawk mai le. Chu tlangval lu chu hmuam nghalin kawng thlang lamah a zuan thlak dawn lai tak chuan silai a puak ri dur a. Keipui pawh thlang lamah chuan zuang tlangin a tlak lama leia a tum danah chuan A rawn zuan chhuah hma aiin hliam a tawrh belh tih hriat tak hian a tla thum tawk a, mahse rang lutuka tho leh nghalin thlang lamah chuan a tlan thla ta a. A tlangval zuan chu leia tlu tawpin a khur chur chur a, a lubung atanga thisen chik tuar tuar pawh zawi zawiin a reh ve ta a. Sapui rawn zuan zawk lo kap hmantu Hrangtlinga tuan ran dan em em chu mak an ti tlang kher mai. Hrangtlinga lah chuan khaw dang hawi lovin a silai a sawh tha leh mawlh mawlh a. Val rual te erawh sapui tlan liamna lam chu hawiin an inring hlawm kher mai. Mahse, rawl thar deuh te chu an keiza a khur der der a, pasal tha ai bawk chuan. Ka rin ai daihin kan bengtawia chu a huang tau hle mai ka ti. Naute u, kan thiana ruang hi lo chhawl chhin ula, i bei zui ang u, tiin sapui tlan liamna hnuah chuan a ding tauh a. Chutia an pasal tha ber sapui tlan lianna hnua a din takah chuan Valrualte pawh intihuai luiin sapui tlan lohna lam kawng chhak lama changel an sat nghal sawk sawk a. An thianpa ruang an sawl chin hnu chuan sapui tlan thlakna lamah chuan an chhuk thla leh ta a. Sapui chuan thisen a lo thloh niai a. Thui an chhui zui leh hmain sapui hnu chu vei lamah bawk a let leh ta tlat mai le. Pasal tha Aibawka chuan, Naute u, inring rawh u le, kan beng tawia hnu a rul chuk leh tlat mai, tiin a hma a mi an inchan ang khan inchan nawn leh a hlau a ni. Tlangvalte pawh chhak lam hawiin an inring ran bawk a, mahse, thawm hriat tur awm lovin a reh vawng vawng mai si. Pasal tha Aibawka vek chuan. Kan chan a chhe zawk tlat zel a, heti ngawt chuan chet a har kher mai. Kan inthen darh a, kan hual a ngai a ni. Chuti loa kan inzui dul dul reng a nih chuan eng kan chu kaw dawn tlat lo, a han ti leh a. Valupa Maukhela lo tawng vatin, A nih chuan pawl hniah inthen ila a tha ngem? a lo ti a. Pasal tha Aibawka chuan, Pawl thumah zawk le. Tlangval silai keng te kha pawl thumah insem ula, rawl thar te pawh pawl thumah insiam rawh u. Pawl khat ka ho anga, pawl khat dang chu Val Upa Maukhelan ho rawh se. Pawl khat dang leh chu Hrangtlingan ho ve thung sela. Hrangtlinga ho ten helai atangin in lo chang anga, Val Upa Maukhela ho ten thlang deuh atangin in lo chang ve thung dawn nia. Keinin chhak lam atangin kan rawn hrut thla ve thung ang. Fimkhur takin chet kan thawh dawn nia a han ti leh zung zung a. Pasal tha Aibawka ruahman ang chuan pawl thumah insiamin pawl khatah mi sawm theuh an awm a, silai fung li theuh an nei bawk a. Mahni ṭanhmun tur lam panin an phe nghal sawk sawk bawk a. Tuibur hmuam dah awm vel a liam leh meuh chuan mahni ṭan hmunah ṭheuh an awm ṭhap tawh a, pasal ṭha Aibawka leh a pawlte chu sapui rawn hnawt thlatu turte an nih avangin silai keng lo zawngin ropui satin an khawng ri ta tluar tluar a, aw rawl chhuahin dang tawpa dangmawn lang khawp khawpin An au thler duai duai a, chuti chung chuan chhak lam atangin an rawn hrut thla zel bawk a. Hrangtlinga hote leh Val Upa Maukhela hote pawn an chan khan atangin sapui lo chhuah hun nghaka inring thapin an silai chu an chelh thap bawk a. Nakinah chuan sapui ngur chur chur ri pawh an hre ta mai reng a. Sapui ngur ri hre mah se a awmna tak erawh an hriat theih loh avangin a rawn hnawt thlatu tur te pawh an fimkhur kher mai. Sapui awmna ni awma an ngaihna lamah chuan pasal tha Aivawka chu kalin hma a hruai zel a, an sapui beih hi sapui dang ang lo taka a huai bak em avanga, A hnawttute zingah pawh a pawlte nena awm an ni a. Sapui lah chu kalsawn tum lo ni awm tak hian a awmna ngaiah awmin a ngur chhur chhur reng mai bawk si. Sapui tawmna lah chu an la hre fuh thei hlek lo leh nghal a. Aibawka chuan chutianga sapui tawmna tak hre si lova an hnaih zel a nih chuan a rawn beih let duh mai ringin tlangval silai kengte chu a hnung hret ding lam leh vei lamah kal tirin Pakhat erawh a hnungah a kal tir thung a, tin, silai nei ve lo rawl thar te erawh an hnung rawn dawlin an rawpui kena an fei khawng riin an khek tuar tuar bawk a. Nakinah chuan keipui hnawh tlan an tuma ber chu anmahni lamah a rawn zuang ta zawk mai le. Aibawka ding lama mi tlangval chu a bawhthlu nghal tawp a. Aibawka pawn a silai kap puak ve nghal thawrin, Naute u, zam hlek suh u, hriang tlangval rualte kan ni ngai e, tiin Keipuiin tlangval a bawh thluk a, a lu a seh keh rup lai chuan a meiah chelin a han phih sawk a. Keipui pawh a sa seh lai a meia rawn phihtu an awm chu a ngaithiam lo kher mai. Rang lutukin a rawn leh hawi zawk a, Aibawka chu ben thluk tawp tumin a ban lian zet chu a rawn vei nghal fur bawk a. Aibawka pawn Keipui rawn inher rual chuan a hnung lamah a per ve nghal nawlh a, Keipui kut thlakna zet lakah a him phah ta hram a. Mahse, hnung lama a perna lamah chuan inchhuih palhin a tlu ta hlauh mai. Keipui lah chuan i tuar ve dawn khawp e ti ni awm tak hian Aibawka tlu zang thal hual chu rum khum chhur chhur pahin a pan hnai chhut chhut a. Aibawka nau silai keng tlangval pahnihte lah chu khawnge an awm tih pawh hriat hman loh khawpin an tlan chhe nasa mai si a. Aibawka chu rang taka thovin Keipui chezia chu a mit mai reng a, a silai a thehthlak tawh avangin a chempui phawrhin Keipui chu a lo hmachhawn ve ta ran mai. A hnung lam leh a sir lam te chu chhang pik tak tak vek a nih avangin rang taka tlanchhiatna hmun tur a nei tawh lo a ni. Keipui chuan zuan mai lovin a pan hnai zel a, hlam hnih pawh tling tawh lo a an inhnaih hnu chuan Aibawka pawh a inring tawh kher mai. Chutih lai tak chuan Keipui awmna atanga mau tluk awm vel atangin rawl thar paruk te an lo au vak vak a, Keipuiin rawl thar te au ri a hriat chuan a hawi chho zawk a, chu veleh rawl thar te chuan An ropui ken chuan an rawn vawm rawn nghal a, chutia an vawn rawn takah chuan Keipui thinrim chuan Aibawka kalsanin rawlthar rual te lamah chuan a inher leh ta zawk a. Keipui a inher chiah chu rawlthar te chuan an fei hmachhuanin an lo inring ve thap bawk a. Rawlthar te awmna a thlen dawn tepah chuan Aibawka rawn tlanin a theih tawpin a zuang vak a, Keipui hnung zangah chuan a rawn sa ta chawr mai le. Keipui pawh chu a sir lamah a per nawlh a, na a ti ve hle a nia nge, a huk thawt nghe nghe a. Mahse, a che erawh a muan phah lo nasa mai a, Aibawka chu a rawn zuan nghal chat bawk a. Aibawka a zuan thlen hmain a sir lam atangin silai a lo puak ri dur a, Aibawka bawh ta lo chuan Aibawka sirah a rawn tla thum tawk a. Aibawka chuan dim hlek lo hian a lu burah tak a lo sat nghal sawk sawk bawk a, rawl thar te pawh rawn tlan thla nghal vatin Keipui chu an rawn sah rawn ve nghal bawk a. Chutia hlau hlek loa tuibur hmuam dah awm vel an sah rawn hnu chuan Keipui pawh a zal ta riai riai a. Aibawka chuan Nichina silai a rawn kap tu kha tu nge ni ang? A naute lah chuan silai an keng hlawm bawk si lo tih ngaihtuah chhuak thutin a han hawi vel a. An thlang lawk a, thing zar bawh chunga an che vel lo thlir rengtu Hrangtlinga nui vur vur chu a zu hmu ta a. Aibawka chuan, Hrangtling, nangmah a ni maw rawn kaptu kha? Ka nun i chhan him a ni, nang nge nge, pasal tha thisen kai tih takah. Nang awm lo la chuan tawng tur ka awm tawh hauh lo ang. Hei, kan rawl thar te huaisenna zarah keipui chu kan tihlum a ni ta der mai, a tih lai chuan Val upa Maukhela pawl te leh Hrangtlinga pawl te pawh an rawn thleng ve chiah a. Rawlthar te chuan Hrangtlinga'n a rawn kahna hnu kha an han zawng vel a, Keipui zang ruhah tak a lo kah fuh hi niin a zang ruh a kah tliah avangin rawlthar te leh pasal tha Aibawka te pawh a lo bei hlei thei tawh lo a ni tih an hriat chuan an lawm tlang kher mai. Valrual te chuan a zawnna tur mau an sat nghal mawlh mawlh a, zawn theia an siam hnu chuan khaw lam panin an kal ta a. Chutia an kal tan chiah tihah chuan Pasal tha Aibawka pawl ami tlangval pahnih tlanchhe ta te kha an rawn let ve leh chiah a. Pasal tha Aibawka chuan, E khai, tlangval te u, hei kan sapui chu rawl thar ten an sat hlum ta a nih hi, hahdamin rawn chho rawh u, a tih zet chuan an zak kher mai. Val upa Maukhela erawh Chutianga thiante tlanchhiat santute a haw lutuk chu kawng sira rawtang thliakin hlap nghek hi a han tum a, Hrangtlinga'n lo chelh bet vatin insum hram hram teh. Thisen lum dan a inang lo a nia nge a lo ti a. Val upa Maukhela erawh a lung a dam thei tlat lo. Thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah an ti ngai a ni a, a la ti hram a. Tlangval pahnihte zak lutuk chu khua pawh hawi ngam lovin hnuai lam an bih ngar a. An rualah pawh kal ngam lovin an hnung fe ah chuan an kal beuh beuh a. Val upa Maukhel vek chuan vin zet hian nangni pahnih kha Hriangtlang tlangval in la ni ngai a nih chuan rawn tlan vat ula, in thiante saruang zawn hi rawn zawnpui rawh u, a tih chuan hmanhmawh zetin an rawn tlan a. Khaw lungdawh an thlenin an thu thlan dai a, pasal tha Aibawka chuan, Naute u, vawiinah hian thil duhawm lo tak leh thil lawmawm tak kan tawng a ni. Thil lawmawm tak chu khatiang sapui lian leh hlauhawm zet laka tlanchhe loa bei ngam rawl thar kan nei hi an chhuanawmin fak an phu a ni. Kan hriangtlang khawdai ngul an la ni ngei ang. Thil duhawm lo tak erawh ṭanrual hun laia tlanchhe ta te kha a ni. Tun hnuah reng reng khatiang kha insim hmak lo a nih chuan sa leh ral beihnaah reng reng vawi te khat mah in tel ve tawh ngai lo ang. Tin, thil pawi tak chu mi kan inchan kha a ni a, keima thiam lo tak pawh a ni e, a han ti a. Val upa Maukhela lo ding ve lehin, Kan pasal tha mevin a la hre ve lo te hriat loin a zilh hau che u a ni a, in van naih hle mai. Midang ang chu ni se, in mualpho hle la tur khawpin mi karah zilh hau in ni ang. Marawh chu, chu chu thil tha ber a ni lo bawk a, helai hmun a hresa vek te awmna ah hian a zilh hau che u a ni. In hua a nih chuan hriang tlangval rual te in do tiin in hre dawn nia, kan pasal tha sawi ang khan sa leh ral vaina in tel ve ngai lo a nih chuan mite mak tih in hlawh hnuah in mizia hi miten an hria ang a, nupui tur in hnawng mai ang. Tin, khua reiah phei chuan mite rin in hlawh lo zual zel ang a, mite endawng leh In thlah kal zel te nena thlah pawlh an duh lo ang che u. Nangmahni chauh ni lovin in chhungte leh zel pawn an tuar dawn a ni. Chuvangin in chet dan kha sim hmak ang che u. A han tih ve leh meuh chuan tlangval pahnihte chu mittui hnam purin an lo ding chhuak a. Pakhat zawk chuan Val upa te leh pasal tha te, hriang tlangval rual ten min ngaidam hram teh u, tuna chinah khatiang khan kan awm leh tawh ngai lo vang, a hma tawngah zel kan awm tawh ang tiin a inthiam lo kher mai. Tlang an han tlir ta dur dur a, khaw chhung lama mite rawn tlanin Keipui ruang an hmuh chuan lian an ti kher mai. Keipui laka an chan tak an thiante ruang chu khua a luhpui mi a nih loh avangin daiah chuan an phum nghal a. Hun leh ni te an liam zel a, Hrangtlinga pawh sa lakah chuan pasal tha tih tham zet ni ve tawh mah se, ral lakah erawh tawnhriat a la neih loh em avangin pasal tha hming pu lo a ni a. Tuk khat chu Lalsaingura sawmna angin upa te leh val upa te. Pasalṭha te nen Lalina chuan an thu kual ṭhap a. Lalsaingura chuan, Ka khawpui pa te u, tunah hian furpui kan hmachhawn dawn a ni a, furpui zawha favang a lo thlen hun chuan kan hmelma rul hmun ho hian min rawn beih ṭan mai a rinawm a. Engtia lo inruahman tur nge ni ang? Khaw dang kan kai dawn nge? He kan hriang tlangah ngei hian kan lo tang ve dawn le? a ti dap dap a. Tikhan Hrangtlinga thenkuana kan lo chhiar zo ve leh ta. Hrangtlinga thensawmna Lalsaingura chuan, Ka khawpui pa te u, tunah hian furpui kan hmachhawn dawn a ni a, furpui zawha favang awl len a lo hun chuan kan hmelma rul hmun ho hian min rawn beih tan mai a rinawm a, engtia lo inruahman tur nge ni ang? Khaw dang kan kai dawn nge? He kan hriang tlangah ngei hian kan lo tang ve dawn le? A ti dap dap a. Upa thenkhat te chuan khaw dang kai an duh thu an sawi nak nak a, thenkhat te erawh a ngaihna hre lo takin an ngawi thap thung a. Lalsaingura bawk chuan, Khaw kai chu kan duh tlang zawk em ni le? Duh lo tu tawngkam kan va hre lo em? a tih ve leh Pasaltha Aibawka a rawn ding nghal zawk a. Lalpa, Khaw dang kai ta ila, kan him phah dawn em ni? Min um zui zel ang a, keini khaw thar kai buai lai a lo ni chiah ang a, kan beisei loh lamah kan chan a chhe phah viau zawk mai lawng maw? Tin, tuna hriang tlangval rual te hi mi 30 tha emaw lek ni mah se, Tuk tin ramhnuaia insual leh ral beih zir tluk tluk vek an ni a, khaw dang tlangval a zarual te ai chuan an thlan awm zawk tawh ngei ang. Naupang te te mah ni se, huaisenah phei chuan tumah duap bik awm lovin an huaisen hlar vek a, tawlh loh puan sin tlak thlang dawn ta ila. Lalpa, i khaw tlangval te tluka tawlh loh puan sin tlak an awm awm lo e. Rul hmun kan beih tum khan kan va che sual hle tih pawh ka pha hauh lo. Tunah erawh mahni khaw tuala ṭan khawh tur kan ni a, furpui a zawh hmain duh tawka inpuahchahna hun kan la nei bawk nen khua nun zah ngai hram sela, kei zawng khawi khaw lakah mah ka zam hlek lo e, a ti ta hem mai. Lalsaingura chuan, Chu, kan valrualte chuan tuktin ral bei an zir thin tih thu hriat chu a va thlamuan thlak si em. Mahse, ral kai thei pawh mi 30 chang chang kan awm a ni si a, mi za chuang teh meuh chu engtia lo hmachhawn tur nge ni ang? Kan pasal tha Aibawka khan ruahmanna a nei leh ngei ka ring a, han sawi tlang law law teh se a tih chuan Pasal tha Aibawka chu a lo ding leh a, Lalpa, khawven himna lam chu ka lo ngaihtuah ngai hauh lo mai. Tuk tin valrualte nen ral beih kan zir ho a, ka thiam leh thei ve ang ang te ka hrilhin ka zirtir ve thin a. Khawven himna lam erawh ka lo hlamchhiah der a ni. Sawi tur ka hre ta hauh lo mai. Marawh chu fimkhur leh fing taka kan che ni erawh chuan ka thla a la muang zan tho mai, a ti leh hram a. Upa pakhat hi lo ding chhuak vatin, Lalpa, ral beih zir tluka thil tha a awm lo ve. Marawh chu Kan innghahna kan pasal tha ber pawhin khawven himna lam a lo ngaihtuah ngai hauh lo a nih chuan kan chan a chhe hle ta ve ang. Chuvangin khua zuanin khaw thar sat ila, anmahni hlaua khaw thar sat ta na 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 chu min um zui bik ka ring lo e. Tin, inbeihna lo hmachhawn dawn ta ila, mi eng emaw zat kan insan belh leh ang a. Ral kai thei kan nei tlem tawh hnu hmanah kan insan belh leh a nih chuan kan chanin mai an chan pawh a tluk lo hial mai awm e. Chuvangin khaw thar i kai zawk ang u, a lo ti ve leh tlat mai le. Muangchang hian Val upa Maukhela a lo ding ṭuah ṭuah a. Lalpa, kan pasal tha ai bawk an khawven himna lam a ngaihthah chhan kha keimah ka awm vang a ni e, ngaihtuah buai lo turin ka ti a ni. A chhan pawh. Khawven him dan tur ruahmanna ka neih sa vang a ni a, chu ka ruahmanna chu hei hi ni e. Zan lama rawlrala che ten an duh duh a min suat loh nan khua hi hung chhuak vek ila. Tin, chhim lam leh hmar lamah te kawngkharpui siamin vengtu kan indah reng dawn a ni. Chung kawngkharpui leh a velah te chuan ral an hnaih pawha lo beih let nan ṭan hmun siam sa vekin kan dah ang a. Kawngkharpui aṭanga fing khat bial vel chu hnawm hnawk leh pik awm lo turin kan thian fai leu bawk dawn a ni. Tichuan, tu te pawh rawn kal se, an rawn thlen hmain kan lo hmu hmasa ang a, kan lo inralrin theih phah dawn a ni. Chutianga ruahmanna kan siam a nih chuan tu khawlal te mahin an duh thal chuan min bei theih hauh lo ang. Khawthar kai thu hla ah kha chuan tuna kan dinhmun nena ngaihtuah phei chuan in zanu fakhua ve lem si. Ram tang rual mi 30 emaw chauh kan awm a ni a. Khawthar kaia engkim bul tan tha leh tur chuan hun kan duh rei dawn lutuk a. Kan ṭam hman hlauh thei bawk a ni. Kei zawng, kan lal Sailo Liana lalna khua Hriangtlang kalsan hi thih hreh takin ka hreh a ni e. A han ti ve leh meuh chuan Lal Saingura chuan, Ni e, ka pa Sailo Liana khua Hriangtlang hi kan chhuahsan lo ang. Val upa Maukhela ruahmanna ang khan hma kan la dawn nia. A tul a nih chuan nunaute nen lam kan thawk chhuak mai tur lah a ni, kan zavai a himna tur a lawm mawle tiin thutlukna a siam fel ta a. An thurel bawh zui turin Pasaltha Aipawka leh Val Upa Maukhela te an ruat nghal bawk a. Pasaltha Aibawka chuan Valrual te chu tuktin insual leh ralbaih te, silai leh thalkah te, chem leh fei hman te zirtirin Val Upa Maukhelan venhimna lam a buaipui ve thung a. Tlai tin Valrual te nen chuan an thawk ho a, nunau ten an hmanrua tur thingtuai ilo an lo thiarkhawm sak ve thin bawk a. Putar hoin hnang an lo hlai ve tluk tluk bawk a, mahni thlawh hma theuh thawk reng chung siin an hun awl nei apiang chu khawkulh siam nan an hmang a ni ber e. Furpui an Furpui ngang a ni a, ruah a sur nasat avanga engmah thawk thei lo a, an awm awl ni leng chang lah a tam. Mahse, a khat tawkin awmni khama an thaw leh thin avangin furpui zawh hma ngeia an khawkulh chu siam zawh hman an inring a ni. Lal fanu Thanchhingi pawn Hrangtlinga chu a theih ang anga hnim hnaih tumin Hrangthan hnuni hmanga ṭan laiin mite hriat si lovin hma a la ṭhin a. Mahse, Hrangtlinga lah chuan chhanna emaw engmah Thanchhingi lawmna tur a ti ngai bawk si lo. Thanchhingi chuan mitmei hmuh sa teh mahse, Hrangtlinga chu vawkpui nawr kal tum ang mai, a hla tulh tulh emaw tih mai tur hian a awm thin a. A kha tawkin Hrangthan hnuni tirin thingphurhpuia a sawm awl lo bawk a. Lal fanu hmel tha zet Thanchhingi lakah chuan mithi kal thei ang chauh a ni ber e. Eng emaw chang chuan Thanchhingi pawh a beidawng rum rum thin a, mahse Lal fanu a nihna chuan hnawl thei mahse a rilruin a hnawl thei ve si lo, a mang ang chu Hrangthan hnuni te inah bawk a tlu lut leh nge nge thin a. Tum khat phei chu thing an phurnaah Lal fanu Thanchhingi hrilh angin Hrangthanhnuni chuan Hrangtlinga chu titi pui tumin Thanchhingi chuan a thlah fal a. Hrangtlinga hnenah, Hrangtling, kan Lal fanu Thanchhingi hian heti khawp hian mitmei a hmuh nasa chein i kawng tur pawh a sial sak nasa che a, nang lah chu i ngawi veng veng mai si, eng emaw tal sawi ve rawh, Khaw sarih thang chhuak Lal fanu hmeltha Thanchhing hi a rilru i tihrehawm rei tawh lutuk a ti hial reng a. Hrangtlinga chuan thu tak vein Hrangthanhnun, Phuba lak tum reng reng a hman hlel ka ni a, Phuba ka lak hma loh chuan ka rilru hi a hahdam thei dawn lo a ni. Tunah rih chuan Phuba la turin Ka thiam ka theihna a la chau em a, mahni lu zuar ang lek ka la ni dawn si. Engtik ni ah emaw chuan phuba la turin ka la chhuak ve ngei ang a, chutih hunah chuan nungdamin ka rawn kir leh angem tih pawh hriat loh. Chuti ang mi chu ka ni tih hian i thusawi chu ka chhang rih mai ange, a ti dam dap a. Hrangthan hnu ni vek chuan a nih leh khuanu zarah phuba i lak zawhah chuan dam takin lo kir leh ta la, kan lal fanu beiseina hi i tihhlawhtlin sak thei tawh ang tiraw? a tih chuan Hrangtlinga chu nui vur vurin Khuanun zah a ngai hram se, dama ka rawn kir leh a nih chuan lal fanu khaw sarih thang chhuaka hmeltha an ti ai mahin hmeithai fanu khawlai liami hi ka thlang zawk mah a ni a tih chuan Hrangthan hnuni chuan I va zak thei lo ve mawle, heti khawp hian kan lal fanu hmeltha in a beisei che a, duh dang i lo nei reng a maw? A tua pawh chu ni se Lal fanu tluka hmeltha leh fel hi i tawng leh ngai tawh lo ang, a ti ta hlek hlek a. Hrangtlinga chuan Hrangthanhnuni kuta chelhin a han phih her sawk a, Hrangthanhnun, in Lal fanu hmeltha zetina keini ang hmeithai fa min beisei avangin ka lawm e. Mahse, mi beisei turin ka turh hlui hlek hleinem, ka duhzawng ka thlang ve thei dawn lawm ni? Hmaichhana a tih chuan Hrangthanhnuni chuan Hrangtlinga chet dan chuan a ti hlauthawngin a ti hrilh hei kher mai. Bah neuh nawk hian, Chu, kan Lal fanu aia duh zawk i lo nei reng a ni maw? A tha alawm, Lal fanu chu ka lo hrilh dawn nia. Mahse, hei leh chen kan inkawm ve tawh a. Tunge i hmel duh taki chu ni reng reng, mi han hrilh ve la, farnu te lakah thu an zep ṭit ṭet ngai hleinem, a han ti ve leh a. Hrangtlinga chu thaw hawkin, Ka sawi duh tawh lo, nichina ka sawi tawh kha, tia chhangin, Khawnge, kulh siama thawh chhuah a hun leh dawn tawh ang, i ṭin tawh ang u, a tih zawm a. Hrangthanhnuni pawn eng dang sawi ta bik lovin a thiannu Thanchhingi chu koin an inzui haw leh ta a. Awmni khama kulh hungna an siam ni te phei hi chuan an pathuma inzui chawtin Lal fanu chu a hlim thin hle a. Hrangthanhnuni erawh Hrangtlinga rilru put hmang hretu a ni miau a, a thiannu hlim hmel a hmuh phei chuan Hrangtlinga chu a haw ta teuh thin thung a. Hrangtlinga lah chuan engah mah ngai lo ni awm tak hian Hrangthanhnuni chu a ti lui chen zel leh nghal a. Chutiang reng renga Hriangtlang khaw miten khaw hung an buaipui lai chuan an khaw thenawm Vahai khaw lal fapa leh an pasal tha pathumte hi khuaah an rawn lut hlawl a, lal in lam pan nghalin An pasaltha pakhat phanchang ber chuan an lal fapa tana ran ngo zawng an nih thu te sawiin Lal Saingura lal inah chuan an titi ho a. Lal Saingura'n a upa te mikhual tura a sem hnuah mahni thlen in tur lam panin Vahai khaw pasaltha pathumte leh upa pahnihte chu an inzui chhuak leh ta a. An pasaltha phanchang ber leh Lal fapa thleng dunin pasal tha pahnihte pawh upa inah tho an thleng dun a, Hriangtlang valrualte chuan zan in chu khual buan tur an awm dawn tih hriain an phur tlangin an zam ru teuh thung a, inbuanpui chak hle mahse an khualte pathum hneh thei tur khawp chuan pasal tha Aibawka chauh rinchhan tur an nei tlat a ni. Hrangtlinga pawh A chak thawkhat tawh hle tih hre mah se, khualkai pasal tha phawi thei tur khawpa chak a nih erawh an la ring lo theuh a. Ring zo zan lo mah se, a hming erawh an lam zing hle thung a. Vahai khua te hi in zahnih chuang, in zathum thelh an ni a, tlangval ralkai thei pawh zahnih chuang an awm a ni. An khawthleng hi ral ven a rem em em a, khaw dangte tana beih harsa zet a nih avang hian khaw ral muang tak an ni reng a, tin, Vahai khuate hian lei do nei turin tute khua mah an bei ngai lo a, tin, khaw dangte nen pawh hian an intlawh pawh lo em em a, an khua an into delhin an hlim tlang bawk a, khaw dang tel lovin an awm thei hle a ni. Mahse. An lal fapa neih chhunin Hriangtlang lal fanu hmelthat zia a lo hriatin nupui atana neih a duh ta a. Vahai khaw lalin Hriangtlang khuate Rulhmun khaw laka an him theih dan tur a ngaihtuah lai a ni tih hriain a fapa nupui atana Lal Saingura'n a fanu neih tir a phal a nih chuan Rulhmun leh khaw dang laka an khua venpuiah tiamin Rulhmun ho ina an beih hma chuan engtik lai pawha Vahai khaw tlangval mi sawmnga rual vel Hriangtlang khuaa ral veng tur a awm tir reng a hnial loh thu chenin thu a ken tir a. Zanriah ei khamah chuan mikhualte leh upate pawh Lal Saingura lal inah an thu leh thap tawh a, an khual tha ten an lal thu ken tir te Lal Saingura an hrilh hriat chuan Vahai khaw lal fapa leh an pasal tha pathumte chu a han thlek kual a. Kan khual tha te chuan kan buaina tak pawh in hre fuh chat chat kher mai. In lal pawh mi nun tluang tak a ni a, a fapa pawh hi mi tha tak a nih ka ring e. Ka fanu tan hian duh thlang dawn ta ila, a ni tluka thlan awm an awm chuang lo nge. Marawh chu amah Thanchhingi pawh kan lo titi pui ve phawt ang a, Tin, in lal fapa leh Thanchhingi te pawh han inkawm nel ve te teh se la, hun a la tam alawm, a tih takah chuan pasal tha pathumte chu Zawlbuk lam panin an chhuak ve nghal a. An lal fapa erawh Thanchhingi nena inkawmin vawk chaw an vil dun a. Zawlbukah chuan Hriangtlang Valrual mi sawmthumte chu an awm kim thap a. Mi za lai leng hawlh tur khawpa lian Zawlbuka mi 30 lek an han zar thin chu an thawl hawn hawn thin kher mai. An thawl zia an inhre chhuak zan tin a ni ber a. An thawl chhan hre chhuak leh nghalin rul hmun khaw lakah hriam lek an chak zek zek thin reng a ni. Meipui hnung puaka an thut thap lai chuan Zawlbuka kai dil thawm an hre ta a. Val upa Maukhelan lo chhawnin Hriangtlang Zawlbuk bawhbel patling thin dip chen zeta sang chu Vahai khaw pasal tha pathum ten an rawn bawh liam a. An zinga phanchang ber chuan, E khai! Hriangtlang Zawlbuk bawhbel zet zawng a lian tha helh hawlh kher mai, hei aia lian reng reng ka la hmu ngai hauh lo mai ka ti, a ti lut nuah nuah a. Valupa Maukhelan thutna te kawh hmuhin, A ni tak asin, kan khaw Zawlbuk bawhbel zet hi chu kan chhuang ve nia, a aia lian awm leh theih pawha kan rin loh a nih hi, chhuang takin a lo ti ve bawk a. Zawlbuka kai an phal avanga lawmthu an sawi leh hnuin Hriangtlang atanga chawhma kal Vahai khaw pasal tha pakhat chuan Hriangtlangah hian ka la rawn kal hauh lo a, a khawthleng a nuamin a mi chengte in fel bawk a, a hahdam thlakin a nuam kher mai ka ti, haw nachang kan hre lo mai ang tih pawh a hlauhawm alawm mawle a han ti dap dap a. Val upa Maukhelan lo chhangin, Chuti maw ni a? Kan khaw hriang tlang hi tun hma phei kha chuan a nuamin kan hlim tlang ve hle thin asin. Zawlbuk mawi hmaka val rualte an zal dul hun lai kha chuan Zawlbuk a kai vat nghakhlel hian zanriah kan bar sawk sawk thin kha a ni a. Tunah erawh thinrik tham lek kan ni ta si a, a runthlak ngawt mai. Keini khawve teh mial nuam in tih phawt chuan in duh chen chen awm rawh u, marawh chu engtik lai pawha beih tawk thei reng kan nih avangin khual tha te awm reng nan chuan a awm fahran lo a ni e, thu tak fe hian a han ti a. Vahai khaw pasal tha zinga phanchang leh palian ber chuan mai mai a, nangni Hriangtlang khua te chu in lungrual a, Tih theih loh tak tak in nei hleinem. Rul hmun khua in beih pawh khan mi 30 emaw lek in ram mu a ni a, khati chung pawh khan mi za chuang lai in ti hlum kha a ni. A che chhe zawk angin lang mah ula, a che tha zawk in nih zia chu mi lu in lak atangin a hriat reng alawm. Chu thu loah In lal duh thlanna a zirin kan khaw vahai nen pawn kan la bei ho mai thei asin ni. Kan cham chunga bei intawk a nih ngat chuan vahai khua bei ang an ni ang a tih chuan Val upa Maukhela pawh nui ver verin nangni khua zet hi zawng in nun a tlangin in rilru a tha mang tak e. Nangni nen hian khaw inngeng ni lo ta ila kan chan a che thin awm mang e a ti ve bawk a. Titi dang vawrh kai zelin Khualbuan an sawi chhuak ta a. Val upa Maukela chu ding chhuakin, Naute u, kan khual tha te hi kal chau hle mahse khualbuan chu neih ngai a ni bawk a, a buan ngam in awm a nih chuan lo chhuak teh u khai, a han ti ta lung lung a. Hriang tlangval rual te chuan khual buan hun chu nghak thlel hle mahse a buantu tur lam erawh an nei chau hle thung a, nghak thlel viau e ti lo chuan an hnual ru riau thung si. Nakinah chuan tlangval pahnih sapui an beih tum a, tlanchhe ta te kha an lo ding chhuak a, pakhat zawk chuan Keiman ka buan hmasa ber ange a rawn tih rualin pakhat zawk chuan Keimah zawkin le lo ti vein buan hmasatu nih an inchuh ta a. Val upa Maukhelan a lian zawk leh sek tha zawk chu kawkin nang khan han buan hmasa teh le a tih chuan pakhat zawk chu a thu tha ve ta a. Vahai khaw pasal tha te zinga pate ber leh zuam awm ber chu rawn ding chhuak vein Hriangtlang tlangval nen chuan puan ven tlangah inchelin an ding ta ran a. Tikhan Hrangtlinga thensawmna kan lo chhiar zo ve leh ta. Hrangtlinga thensawm pakhatna Valupa Maukhelan Khaile a han ti chiah chu thapui thawhin an tang dun nghal fat fat a. Rin ai takin Hriangtlang tlangval chu a lo tang thei phian a. Vahai khaw pasal tha pawh chuan a phawi thei bik tlat lo a ni. An inel rei hnu phei chuan Vahai khaw pasal tha chu a kang ta det a. A tum hnihna tan lehin Val upa Maukhelan Khaile a tih rual deuh thaw chuan Vahai khaw pasal tha chu a kang leh ta vawk mai le. Chutianga pasal tha meuh phawi vawh thei tlangval an lo nei reng tih an hriat chuan Hriang tlangval rual te chu an hlimin an lawm kher mai. Vahai khaw pasal tha pakhat hian Hriang tlang tlangval te chu in chak kher mai ka ti. Khual buan a ni bawk a, in dim deuh ah kan ti a niang chu tiin a rawn ding chhuak ve leh ta a. Hriang tlang tlangval nun inthlak sek tha zet nen chuan puan ven tlanga inchelin Val upa Maukhelan Khaile a tih ruala thapui thaw an han tan leh tak tak mai chu an intia tawk bawk a, an inbuan tawk ngei mai. Tlema a rei deuh hnu chuan tawnhriat nga Vahai pasaltha chuan a phawi ta det a. A thawh hnihna ah pawh Hriangtlang tlangval chu a kang lehin tlangval dangte chuan an inbuan chhuak ta liai liai a. Mahse, an zavai chuan a lo phawi kang ek ek vek a, pasal tha Aibawka lo chhuak ve in ka inbuan lohna pawh a rei ta hle mai. Nunhlui ngaih tih reh nan hrim hrim ka han buan ve nge tiin Vahai khaw pasal tha chu a dinchilh ve ta a. An puan ven tlanga inchelin Val upa Maukhela chuan fimkhur ula Khual buan a ni tih hre rengin intinat awi loh a ni e. In inring maw? Khaile a han ti leh ta thak a. An pahnih chuan an tang dun ngar ngar kher mai. Inphawi tuma tan laiin an indai khalh thul. An thiam dun bawk a, hriang tlangval rual te hmuhnawm ti lutuk chu an ka an ang phuau hlawm a. Nakinah chuan, Khawnge, keimah Hriangtlang Lalsaingura pasaltha Aibawka kha ni ngai e, tiin Vahai pasaltha chu a phawi ta vawk a. Tlangvalte chuan kut bengin an lo haw haw ve dur dur bawk a. A thawhhnihna an tan leh dawn ta a. Vahai khaw pasaltha chuan, Pasaltha Aibawka zet zawng i lo chak na ngiang e, tiin Aibawka puan ven tlangah chuan a han chelh leh nghal chat a. Aibawka pawh chuan, Ka van neih mai mai a nih kha. Thapui thaw ve ngat la, ka khan loh tur zia che chu, tiin Vahai khaw pasaltha puan ven tlang chu a chelh ve nghal chat a. Valupa Maukhelan Khaile a tih hnu chuan thapui thaw a inphawi tumin an han tang leh tak tak mai chu an tang dunin an chak dun bakah Zawlbuk chhuat te chu an rap khawk mai dawn emaw tih khawp hian a tawm tawn tawn a. Nakinah chuan Pasalṭha Aibawka chuan a phawi hmasatu a nih ang ngeia phawi leh tumin ṭan a han la leh ta a. Mahse, Vahai khaw pasalṭha chu a kang zo ta tlat lo mai. Chutia a phawi theih loh thathlah lai tak chuan Vahai khaw pasalṭha zawk chuan a phawi ta det mai le. Zawlbuka tlangval rualte chu kut bengin an lo haw haw leh ta dur dur a. An thawm hriain Zawlbuk hnaivaia pa thenkhat te pawh bawhbel bawhin inbuan te chu an rawn en ve a. Naupang thenkhatin Zawlbuk bang awng atangin an lo bih ve thap bawk a. A thawh thumna tan lehin Hriangtlang khaw pasaltha leh Vahai khaw pasaltha te chu inphawi tumin an tang leh ta fat fat mai le. Aibawka chuan a chet thawh dan thlakin a buanpui pa chu a sawi leh deuh nawk nawk thin a, Vahai pasaltha pawn chutianga Aibawka'n chet a thawh takah chuan mak a ti rilru viau a. Mahse, inphawi tir erawh a tum lo kher a mai. Nakinah chuan le, Aibawka chuan, Khawnge, keimah Aibawka tiin Vahai khaw pasaltha chu phawi hi a han tum leh a. Mahse, a lo nghet leh tlut mai. Chutah le, Vahai pasaltha chuan phawi ngei tumin ama hming lam hlauh loha theihtawp suahin Aibawka chu phawi vawk hi a han tum ve leh a. Mahse, ani pawh chuan a phawi thei bik tlat lo. Chutih lai tak chuan Aibawk bawk chuan a tha zawng zawng sawm khawmin tan a han la leh ta a. Vahai khaw pasal tha chu sum khat vel hian a kang ta ek a. Hriang tlang val rual te chu an lawm kher mai. Vahai khaw pasal tha pathum te zinga pahnih an phawi thei ringawt pawh chu an lawm tawk em em a ni. La inbuan ve lo, an zinga palian ber leh phansang ber erawh an khaw tlangval tena an hneh theih an ring lo sa kha a ni a, pathum te zingah pahnih tal phawi theih an inbeisei ngam chauh a ni. Vahai khaw pasal tha phanchang ber chu a rawn ting chhuak ve ta a, pasal tha Aibawka nena puan ven tlanga an han inchelh chiah mai chu Aibawka chu a chik rat hian a hriat a, A pumrua lian zet bakah a pian dik leh a che vel zahawm thluam mai te chuan a ti pasal tha hliah hliah hian a hriat a. Hriang tlangval rual te chuan chu pasal tha zet chu an khaw pasal tha Aibawka chuan a phawi zawh an ring lo a ni. Vahai khaw pasal tha pahnih te pawn an pasal tha chhuan vawr an chung en veka chu a chak loh hi an ring bik lo a. Valupa Maukhelan Khaile a han ti chiah chu thapui thawhin ṭan an la nghal phat a, mahse, Vahai khaw pasal ṭha phan chang zet chuan Aibawk a inbuan lai a lo hmuh tawh aṭanga a rin dan chu a dik a ni tih hre nghalin a duh hun hunah a phawi theih dawn avangin zah dala a khata vawi khat na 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 inphawi tir ve ṭhat hriain a tha a han thlah hlek a. Aibawka chuan a phawi nghal zawk bawk a, Hriang tlangval rual te leh Vahai khaw pasal tha te chuan mak tiin an ka ho a, Val upa Maukhelan a thawh hnihna tan leh nghal ang aw a tih chuan pasal tha Aibawka chuan ka duh tawk e, kan Vahai khaw pasal tha hian a tha a hmang tha duh lo mai mai a ni e, inbuanah chuan keini phawi zawh rual a ni lo tiin A buan zawm duh ta lo a. Vahai khaw pasal tha chuan, Chutiang a ni lo e, theihtawp ka chhuah ve bawk kha mawle, a lo ti ve luam a. Mahse, khualkai pasal tha meuh Aibawka chuan a tha pek dan atangin a hrethiam vek thung si. Chutah le, Val upa Maukhela chuan, Khaile, tu nge lo chhuak leh dawn che u? Kan khual tha te lakah hian hriang tlangval rual te intlawm tawh mai dawn em ni? A han ti lung lung a, meipui en theih loh. Ban phena thu Hrangtlinga a lo ding chhuak a, Khawnge, thiante inbuan vek laia tumah buan lo a zal leh ngawt zawng ka duh tawh bik lo e, tiin a rawn pen chhuak ve ta thauh thauh a. Val upa Maukhela chuan, Hrangtlinga a inbuanna hnung bera tan lakna chang a hriat loh kha hre chhuakin, Hrangtling! Tun tum chu a tir atanga thapui thawh a ngai dawn a nia, a lo tih chuan Hrangtlinga chu nui sukin, Khang te chu engmah ka hriat hma nih kha, tunah chuan a dan a dang zar tawh ang, a han ti thla ve rawk a. Zawlbuka tlangval thu te mai bakah bawhbela pa thenkhat lo ding te chenin an nui ham ham a. Val upa Maukhelan Khaile a han ti chiah chu Zawlbuka awm zawng zawng te chuan an rin loh thil an hmu ta tlat mai. Rawl thar chhuak hlawt Hrangtlinga chu kang nghal vawk tura an ngaih laiin Vahai khaw pasal tha chuan a phawi thei bik tlat lo. An tang dun kher mai a, a tu zawk mah chu kang tur awm hmel pu lovin an tang dun ngar ngar a. Tharumah chuan an intluk tawk hle a ni. Vahai khaw pasal tha lian zet chuan a thiam thil an hmang tan ta a le. Zawlbuka mite chuan tawnhriat nei u lo tak Hrangtlinga chu a kan mai an ring leh ta a. Mahse, a tuan ranna chu hmang tangkaiin a lo indai khalh nghal zung zung zel a. Vahai pasal tha pawh chuan tih vak ngaihna a hre ta bik lo a ni. Hrangtlinga pawh chuan Phawi thei bik lovin an inter an inter hi a ni ber a, an chak dun bakah Zawlbuk chhuat te chu an rap pawp hawk ang tih hlauhawm khawpin a kul dul dul thei hial a. Chutianga tuibur hmuam dah awm vel an inelh leh hnu pawh chuan kang zawk awm lovin an la inelh ngat ngat a. Chutiang em em a Hrangtlinga a chak chu Tuman an ring lo a ni. Tin, pasal tha Aibawka te, Vahai khaw pasal tha te leh Val upa Maukhela te chuan chutianga inbuan rei chu an la hre ngai lo a. Val upa Maukhela phei chuan, Em em a, in van inchei tawk ve mawle, duh tawk phawt mai ang, a ti hial reng a. Vahai pasal tha leh Hrangtlinga an inthlah chiah chu an hah dun kher mai. Valupa Maukhela chuan, Rei lo te awm hahdam ula, in bei tha leh dawn nia, a ti ta a. Vahai khaw pasal tha chuan, Tlangval, i va chak kher ve le, enge i hming ni a, tu fa nge maw i nih reng reng le? a tih chuan Valupa Maukhelan lo chhan sak vatin, Pasal tha Hrangkhawma fapa Hrangtlinga a nih hi. A u pasal tha Hrangkima pawh kha a chak thawkhat hle asin, tia a chhan chuan Vahai khaw pasal tha chuan a ni tak e. Pasal tha Hrangkhawma fapa i nih vang a nih ngat chu i chakin i tuan a rang kher mai. I pa kha pasal tha ka hriat tawh zawnga ka mi ngaihsan ber a ni a, amah anga huaisen leh thluak fim, ralrel thiam leh insual thiam nih ka tum thin a. Mahse, ka la tluk thei lo a nih ber hi. Nang zawng i la naupang a, i pa leh i u te chu i khum dawn khawp e, a ti dap dap a. Hrangtlinga erawh sawi tur hre lovin a ding ngawi reng a. Valupa Maukhelan inbuan tan leh turin a ti leh ta a. Puan ven tlanga inchelin an inring leh ta ran a, tunah zet chuan hriang tlangval rual te pawn Hrangtlinga chu a chak zawk a ni thei tih hriain an phur tawh kher mai. Val upa Maukhelan a han khai le leh ta thak a, inbuana te pahnih pawh an tang dun nghal kher mai. Vahai pasal tha chuan rawl thar laka tlawm a duh loh ang bawkin Hrangtlinga pawn A hming chher theihna tur leh khaw dang laka tlawm chu a tum lo ve hle bawk a, mahse tlawm zawk an awm erawh a ngai ngei dawn si. Nakinah chuan Vahai pasal tha chuan a tha zawng zawng sawm khawmin phawi a han tum ta a, Hrangtlinga a lo tan ve bawk avangin a tum ang ngawt chuan a phawi thei bik tlat lo mai le. Hrangtlinga chuan Kei ve aw tiin Phawi a han tum ve leh a, a tha neih zawng zawng sawmkhawm a tan a han la zet zawng. Rawl thar hrangtlinga kha a ni ta lo emaw tih tur khawpin a taksa hmun hrang hrangah a pawng tual tual a, nu thenkhat lung tha lo deuh phei chuan hmu se Hrangtlinga hi a puak keh dawn An tih hial tur khawpin a tha insangmar chu a bawk tuk tuk a, chutah le khai le ti tuarin Vahai khaw pasal tha lian zet chu phawi vuak tumin a han phih chho ta a. Vahai khaw pasal tha pawn theihtawp chuahin. Ṭan a lo khawh ve bawk avangin Zawlbuk chhuat chu a ri ta tuar tuar mai le. Val upa Maukhela chuan tawp tir vatin Zawlbuk chhuat chu an han bih chiang a, an inbuanna zawn thenkhat chu a lo auh hi niin chutia an inbuan zawm theih tak loah chuan meipui hnung puakin an titi ta hlawm a. Hrangtlinga erawh an inbuanna lamah lum a ti deuh aniang e. Hriangtlang khaw zawlbuk bawhbel lian zetah chuan thuin thlifim a dawng heuh heuh a, chutih lai chuan Vahai khaw pasal tha a buanpui ngei mai kha rawn kalin Hrangtlinga chu a rawn chibai a, Hrangtling, i chak kher mai ka ti, nang anga chak hi ka la hmu ngai lo a ni, i u leh i pa te kha khualkai pasal tha ni mah se, a rum muai zawngah chuan mi pangai chunga leng ni tho mah sela, Ni chak tia sawi tur erawh an niin ka hre lo a, i u phei kha chu kan khua a khual buan a ka lo buan ve tawh a, nang erawh i dang zar mai ka ti a han ti leh a. Hrangtlinga chuan, I ti zahthlak em ai, naupang buan dan tawk i thiam riau a nih zawk kha, keini ve te zawng engmah kan ni tak tak hleinem a lo ti a. Hrangtlinga mizia tur awm a ngaihtuah a, a u leh a pa a ngaihtuah leh phei chuan Hrangtlinga chu khualkai pasal tha mai ni lovin pawi khawthleng rawka pasal tha leh pawi ralte thlenga an hlauh rawn a la nih ngei a ring tlat a ni. Chumi zan la la chuan Hrangtlinga chak zia in khua a fan chhuak nghal a, a taka la hmu lo te tan erawh awi a harsa an ti kher mai. Lalsaingura pawn chumi zan vek chuan Vahai khaw pasal tha leh Hrangtlinga te inbuan chanchin chu a lo hre ve nghal a. Mak a tiin chutianga khaw dang pasal tha ah pawh Vahai khaw pasal tha mite chung en a buan tawk viau mai chu a lawm kher mai. A upa te hnenah chuan kan Hrangtlinga chuan a u leh a pa te a khum dawn khawp e, he nau zet hi zawng Khaw daingul a la ni dawn alawm. Kan khual Vahai khaw pasal tha Zalhranga leh Hrangtlinga chuan a hmawr bawk fel law law thei sela a van tha awm em? a tih zawm vawng vawng a. Upa pakhat hian, Lalpa, chungte chu thil har a ni nang. An pahnihin bia la, naktuk zanah Laltualah hian inbuan tha leh se ti nia a lo tih chuan, Lalsaingura chuan a tha viau tak ang. Khawnge, Tlangaupa an pahnih chuan zuk ko teh ta tiin Tlangaupa pawh a tlan chhuak nghal a. Pasal tha Aibawka chu Vartianah thoin Hrangtlinga rawn tho chhuak them them chu a hui zauh a, Zawlbuk an chhuahsan dun nghal a. Aibawka chuan, Hrangtling, zan inah in inbuan tha leh dawn a ni a, tih tur dang i nei lem lo a nih chuan val rualte rawn thawh chhuah hmain hrilh tur che ka ngah hle mai, a han ti dap dap a. Hrangtlinga chuan, Ka inpeih reng e, zir belh leh hriat belh tur tluka ka mamawh a awm hleinem, tiin Aibawka nen chuan khawdai lam an pan nghal a. Pasal tha Aibawka chuan Tharumah chuan in inbei tawk khawp mai a, in in ang chiah a niin ka hria, in danglamna erawh tawn hriat nei tha leh inbuan thiam tak a ni a, nang erawh tawn hriat nei lo i ni. Marawh chu i tuan a tha in i insiam rem zung zung thei a, Vahai khaw pasal tha Zalhranga erawh nang aiin a tuan a fum deuh a. In theihna leh in chak lohna a in ang lo a, chuvanga inbuan tawk hle in nih kha. Zan inah erawh i chak tawh ngei ngei ang, tiin inbuan dan kal hmang hrilhin lei charah chuan an inbuan ta thial thial a. Chumi ni chu awmni khama khua an hung ni a ni a, zan lama Hrangtlinga leh Vahai khaw pasal tha Zalhranga te inbuan tur chuan khua a luh hneh hle a nia nge. Khaw hunga an buai lai pawh chuan titi dang rengin hmun a chang thei lo a ni. Hriangtlang khaw nu leh pa te Vahai khaw pasal tha Zalhranga chak zia leh inbuan a thiam zia hretute chuan chutiang khawpa chak leh inbuan thiam Hrangtlinga'n a buan tawk hle tih thu an hriat ngawt pawh khan awih harsa an ti a ni a. An inbuan that leh tur thu an hriat leh meuh chuan Hrangtlinga chu chak turah an ngai lo a, zan lama an inbuan pawh khan Zalhranga'n a ti tha duh lo mai mai a nih an ring hlawm a, mahse, Zawlbuk chhuat kul duai hmutute erawh chuan ring lo hle mahse, an mit ngeiin an hmu miau si a. Lal fanu Thanchhingi pawh zan lama Hrangtlinga te inbuan tur thu a hriat chuan Zalhranga chanchin a lo hre sil ve nual tawh bawk nen Hrangtlinga chu a intih khawloh phah hial hlauin a ngaihtuah kher mai. Chumi zan zet chu Hriangtlang khaw mipuite an phawk lek a ni ber e. Zan lama inbuan tur nghakhlel takin chhungkaw pa berin a nupui fanaute chu ei rel thuai thuai tura tur sekin zanriah ei tlaia Hrangtlinga leh Zalhranga te inbuan lai a tir atanga en loh an hlau tlang vek a ni. Hmeichhe ho pawn inbuan en loh bik hlauvin an che ve sawt sawt tho mai. Hma takah vawk chaw pe in ar an lawi thuai thuai a. Chhak kawla ni a liam rualin Hriangtlang khaw mipuite chuan zanriah ei vek tawhin zan lama inbuan tur nghakhlel takin khaw thim rual deuh thaw chuan Lal tualah an pungkhawm luih luih tawh a. Khualkai pasal tha nei tha khua ni thin mah se, inbuanah kher chuan khaw dang pasal tha te an ter pha lo thin hle a, khaw dang pasal tha el pha ve ngat Hrangtlinga a awm takah chuan a khaw pum phurin an phur hle reng a, khaw mipuite chauh ni lovin Lal leh upa te phei chu an phur phurah an tang a, Lal Saingura phei chuan a chak zawkin Ka se nufa an kai haw nghal ang, tiin Leikapuia se nufa thlung run nghe nghe a, khua a thim fel a, khaw mipuite pawh kim thep thawp tawhin leng len hun awmah chuan Val upa Maukhelan inbuan tur Hrangtlinga leh Zalhranga te chu a ko chhuak ta a. Tikhan Hrangtlinga thensawm pakhatna kan lo chhiar zo ve leh ta. Hrangtlinga thensawm pahnihna Hriangtlang valrual ten favai an chhun vum chungah chuan Hrangtlinga leh Pasaltha Zalhranga te chu an ding dun ta ran a. San lamah chuan an inchen tawk viau nain Zalhranga a lian em avang nge Hrangtlinga chu ria khuau hian a hriat a, Zalhranga erawh sek phiar fuat ni si lo hian a lian lurh thung a, a hmel en reng reng pawh chuan a chak thawkhat hle tih hriat tak hi a ni a, mi dik leh nun tlang tak niin amah hian zahawm rukna riau a nei a, rawl thar te phei chuan a hmai eng an en tha ngam lo thin reng a ni. An puan ven tlangah inchelin Val upa Maukhela chuan Khaile a han ti vin thak a, Hrangtlinga leh Zalhranga te pawn thapui thawhin ṭat an la nghal rap a rap a, nizan lama an inbuan ang thoin an inel leh ta ngiat ngiat mai le. A kang zawk tur pawh rinthiam an har kher mai. An chak dunin an tha fei hle bawk si a, rinthiam an har a ni. Zalhranga chu tawn hriat ngah zawk ni mah se, Hrangtlinga a tuan a thain a che rang a, a lo intlawh khalh hman zel bawk si. An tha rual danah chuan a hah hmasa zawk leh tha thlah hlektu zawk chak lo an nih hmel ta viau e. Hriangtlang khaw mipuite pawh Buantual sirah chuan an lo tang ve teuh hlawm a, an khawrawl thar chu thih tha tak meuhin an lo tan ve a ni. Nakinah chuan pasal tha Aibawka'n tuk puma inbuan a zirtir rah a lo lang ta a, Hrangtlinga chuan pasal tha Zalhranga chu phawi tumin tan a han la det a, Zalhranga'n Ṭan a lo lak ve chiah chuan a tha thlah dul leh hretin chutia Hrangtlinga'n a tha a thlah dul hret chu Zalhranga pawn hrethiam nghalin amah zawkin phawi tuma ṭan lak a hun tih a hre nghal vat a. Hrangtlinga'n phawi a tum avanga hnuai lama bet thei tura ṭan a khawhna insiam rem a, Hrangtlinga phawi a tum lai tak chuan Hrangtlinga chuan ṭan a han la leh ta thut mai zawng. Hrangtlinga ṭuan rang zet ṭan la thut lakah chuan Haitlang pasalṭha Zalhranga chuan ṭan khawh fel hman tawh lovin khap khat vel zetin a kang ta ek a. Hriangtlang khaw mipuite chu an lawm kher mai. Tuma la phawi theih lo, a buanpuite reng reng thawhhnih aia tam buan ngai lo. Vahai khaw pasal tha Zalhranga phawi hmasa ber tu chu an khaw Hriangtlang rawl thar Hrangtlinga a ni ta tlat mai. Inbuan chak nei ngai lo Hriangtlang khaw mipuite tan chuan a lawmawm em bawk tak a. Zep rual lovin Hrangtlinga pawh a lawm kher mai. Pasal tha Aibawka erawh a ngawi kar a. Pasal tha Zalhranga tlawm la thapui thawh a huphurh awm dawn hle hian a hria a. Zalhranga chu nui vur vurin, E khai, a vawi khat nan ka kang ve ta tlat mai. Hriangtlang rawl thar zet zawng lungbang sut ang hlauh ni che a, tiin A han hnaih leh ta nghal a, chutah le Val upa Maukhelan an puan ven tlanga inselh tirin a han khai le leh ta thak a. Hriangtlang khaw mipuite hlim thawm a reh hma hmain Zalhranga chuan, Khawnge, keimah Vahai khaw pasal tha Zalhranga ka ni ngai e, tiin thih tha tak meuhin Hrangtlinga chu a phawi ta vawk mai le. Hriangtlang khaw mipuite hlim ri chu a reh chiang teh e. An ngawi thup a, nichina khati khawpa inbuan tawk si kha chuti maia a kang awlsam leh si chu mak tiin an en thap a. Pasal tha Aibawka chu nui sukin ka rin dan chiah a ni a ti sap a. Val upa Maukhelan a thawh thumna a han tan tir leh ta a. Hrangtlinga pawh a fimkhur tawh bawk a, inphawi tumin an in el leh ta ngiat ngiat mai le. Tlema upa zawk Zalhranga chu a tha fei hun lai tak a ni bawk a, a tang thei tung tung kher mai. Hrangtlinga pawh la naupang deuh mah se, a tha za rual tih takah Zalhranga'n Phawi a tum pawh chuan lo intlawh khalhin a uai bet thei zel a, duh tawka thih tha nen meuha ṭan an han la tak tak mai chu favai chhun khawm rap tlangin Hriangtlang lal tual char te chu an rap khawk leh hlawk ṭhin a, Lalsaingura pawn sechal insih ang mai an chakin an hmuhnawm kher mai ka ti tiin a thu ṭha sauh sauh a. Lal fanu Thanchhingi leh Hrang Thanhnuni te pawh ding dunin an lo tang ve kher mai a, Thanchhingi phei chu a thlan fim a luang zawih zawih thei hial a. Hrangtlinga chuan a hmaa a lo phawi tawh ang bawk khan Zalhranga chu phawi a han tum leh ta a. Zalhranga inbuan thiam leh chak zet chuan a lo hrethiam nasa tawh mai si a. Hrangtlinga'n phawi tum ni awm taka ṭan a khawh hnu tha a thlah chiah chu rang lutukin Zalhranga chuan a phawi leh ta zawk mai le. Hrangtlinga pawh chu a hawi lawl lawl ringawt a, Vahai khaw pasal ṭha pahnihte leh an lal fapa te chu lawm avangin an lo au ve lauh lauh a. Zalhranga chu Hrangtlinga bulah kal hnaiin, Nizan ai kha chuan i chen a ta daih mai. Vawiin lamah i inzir hlek a ni ang maw? Pasal tha Aibawk a hrilh che a nih ka ring ngat mai, a han ti a. Hrangtlinga pawh nui sukin Aibawk a zirtir a nih thu a sawi chuan Zalhranga chuan, Ka ring dik tih ka hriat vang a nia, a thawh thumna pawh kha ka phawi ek theih hram che ni. Nizana pasal tha Aibawka nen kan inbuan lai khan khatiang chiah khan mi rawn ti thin a, Mahse, kei chuan mi hniah ka ngai tho tho e. Tu lakah mah ka la kang lo a, i lakah ka kang ta tlat mai si a. Nakinah phei chuan i duh tawkin mi la phawi zawk zawk thei dawn a nih kha, a ti a. Hrangtlinga chuan, Keini han khin phak zia reng i lo ni lo e. Naupang fiam dan tawk i thiam a, mi inphawi tir ve a ka lawm hle mai, a lo ti ve thung a. A tlawm zawk mah ni se, Hrangtlinga chu fak a hlawh hle mai a, rawl tharin pasal tha phan chang a phawi thei chu mite mak tih a hlawh reng a ni. Vahai khaw lal fapa leh a pasal tha te chuan Hriangtlang lal fanu chu hawn ngei tumin an birh tluk tluk a ni ber e. An lal fanu Thanchhingi chuan Hrangtlinga lo chu a melh thei thlawt bawk si lo. Hrangtlinga a duh zawk thu sawi turin Hrangtlinga lah chuan Thanchhingi ngaihthatna tur engmah sawi nei bawk si lo a, Thanchhingi chu a mang ang kher mai. Vahai khaw lal fapa a hnar ang a, Hrangtlinga'n a lo hnar leh si ang tih a hlauhna chuan a rilru a ti buai ber a. Hrangthan hnunin Hrangtlinga rilru put hmang a hrilh ngam bawk si lo. A tawpah chuan Hrangthan hnu ni bawk a bel leh ta nge nge a. Mahse, tun tum chu Hrangthan hnu ni biak tir leh ngawt aiin amah ngeiin hmachhawna biak a duh a, Vahai Khawlal fapa leh a pasal tha te khua a an awm ve reng avangin an hriat loha thil tih a ngai dawn a. Hrangthanhnuni chu remruatpui turin a va ngen ta ngawt mai a ni. Hrangthanhnuni pawh chuan an lal fanu rilru tur chu hrethiam takin Vahai khaw pasal tha pathumte chu fehpuiah a sawm ta hlawm a. Pasal tha te pawn Hriangtlang khaw thlawh hma thlir chu an lo phur hle mai a. Mahse, an lal fapa mer chu Thanchhingi buaina a la ni leh ta tlat mai. Chhun zan zawma bir tluk tluk tu a ni miau si a, Hrangtlinga biak theih dan tur chu a ngaihtuah nasa mai. Tuk thuan nei kham veng vawngah chuan a pa Lalsaingura hnenah chuan, Ka pa, ka thiani te inah la banpui turin ka zuk sawm lawk ange aw, ka rei lo ang, mahse la ban laklawh a nei nih chuan ka rei thut thei bawk a, tiin a tlan chhuak nghal vang vang a. Vahai khaw lal fapa pawh a hrit hlei kher mai. Lal Saingura chuan, Ti teh, he lamah rawn thu phei la, i lo ti ti ho teh ang u, tiin a upa te nena an ti ti ho naah chuan a ko phei ta ringawt a. Thanchhingi pawh mite hmuha hmanhmawh ang taka lang ngam si lovin Hrangthan hnuni te in lam pan chuan a kal hlawk hlawk a. Hrangthan hnuni te in a thlen chuan em leh hnam a dah sa la chhuakin lungdawh lam a pan leh nghal nal nal a. Lungdawh a thlen hmain vei lamah a peng a, kawng atanga mau tluk thum vel lek a hla hnim buk phen a, Hrangtlinga bulah chuan a va thu ve ta a. A tirah chuan sawi tur an haihchhamin a en pawh an in en tha ngam lo va. Hrangtlinga phei chuan a hmaa Lal fanu hmel tha zet khaw sarih thang chhuak Thanchhingi hmel eng chu a en ngam thlawt lo a ni ber e. Lehlam hawiin tlangsam a thliak neuh neuh a. Hrangthan hnunin Lal fanu Thanchhingin biak a duh thu leh helai hmuna lo nghak tura a duh thu a hrilh laia aw a lo pawh ta kher kher te kha pawi a ti leh hnahnawh rum rum a. Chutianga a mipa zawk a zah zum em avang chuan Thanchhingi chuan bul tantu zawk a nih a ngai tih hriain zah theih loh a chhuah a. Hrangtling. Hmeichhe lep chiah zak thei lo leh sihhnip viau ah mi ngai lo hram la, ka thiani ka atangin ka rilru put hmang zawng zawng i hre vek tawh ang a, kei ngei pawhin mitmeiin vawi tam ka ti lang tawh a, i rilru min hrilh ve thei lawm ni a han ti khawlh a, Hrangtlinga chu zah luatah a khur lo chauh hi a ni ber e. Tawngna chang pawh hre lovin a ngawi vung vung a. Thanchhingi vek chuan, Hrangtling, i tan engmah ka ni ve lo em ni? Eng emaw tal min han hrilh teh, a tih leh pawh chuan Hrangtlinga chu a la ngawi vung vung a. Thanchhingi chu a beidawng ta kher mai. A tawp nan reng reng ti ni awm fahranin, Hrangtling, eng emaw tal i sawi dawn lawm ni? tiin Hrangtlinga ban bulah chelin a han sawi det a. Chutia hmeichhe hmeltha zet kut nem thapin a ban bul chela a rawn sawi ta mai chu phu zawkin a ding hluai mai leh nghal a. Chutia Hrangtlinga a din tak hluaiah chuan Thanchhingi chu a beidawng ta kher mai. Hrangtling ka tih palh. Ka cho rual loh ka lo cho che ni e, mahse engtin nge ka awm tak ang le? tiin a inhnit ta hlep hlep a. Hrangtlinga pawh harh chhuak ni awm tak hian Thanchhingi bulah chuan a rawn thu tha leh a. A huaisenna zawng zawng sawm khawmin, Thanchhing, i thiani hnenah khan ka rilru chu ka hrilh vek tawh a, a la hrilh chhawng lo che a nih dawn chu. Kei zawng, phuba lak tum, phuba la tura hman hlel reng ka ni a, engtik lai pawha lu hloh thei reng ka ni asin, a han ti dam dap a. Thanchhingi inhnip hlep hlep pawh bang tawhin, Hrangtling, chuvang chuan maw min hnar a, mipa fa leh ar hlui senin dam rei in tum lo tih chu ka hria alawm. Mahse, i rawn kir dawn tawh lo tihna a ni kher hleinem, a lo ti leh tuau a. Hrangtlinga bawk chuan, Thanchhing, i hrethiam lo a ni, nang chu Lal fanu hmeltha khaw sarih thang chhuak i ni a, keini ang hmeithai tan chuan kan cho rual i ni lo e, a ti leh ta a. Thanchhingi chuan, Hrangtling, chutiang te chu ka ngaihtuah vek tawh alawm, engmah harsatna a awm lo vang. Ka nu leh ka pa te pawn min hrethiam em em ang, a lo ti leh zel a. Hrangtlinga chu a han ngawi leh vang vang a, nakinah chuan, Thanchhing, Vahai Lal fapa hi mi nun ngil leh mi tha tak a ni a, Lal fapa mal a nih avangin a pa lalna tlang roluahtu tur a ni a, i tan a chen fak awm hle dawn asin, a ti ta a. Thanchhingi chuan Hrangtlinga chu a en ngawih ngawih a, a rilruah chuan zawhna hlir a khat a ni ber e. Mahse, sawi hmasak ber tur pawh hre chuang lovin a ngawi tawp a, a thinlung chu a rum vawng vawng a ni ber e. Hrangtlinga pawh rawn hawi zawkin Thanchhingi rilru na lutuk a hmuh chuan a meng khup ve lap a, mahse, sawi leh tur erawh a hre lo kher mai. Thanchhingi lah chu lungchhe van kaiin a inhnit hlep hlep mai leh nghal a, Hrangtlinga tih ngeina hre lo chuan Thanchhing, tap tawh lo teh! a han ti thla rawk a, Thanchhingi lah chu a ṭah a chhuak zual sauh emaw tih mai turin a inhnit uar ve sauh thung a, Hrangtlinga tih ngeina hre lo chuan A nih leh, i duh dan chuan kan awm dawn nia, a ti leh ta a, chutia Hrangtlinga'n. A tih chiah chuan Thanchhingi ṭap lai chu bangin, Hrangtling, i ti tak zet em? Ka ṭah avang chauha sawi nih chuan nakina ka thinlung i tih nat leh dawn ai chuan tuna nat tlang law law hi ka duh zawk e. I tel loa nun hman zuam lo mah ila. I tel loa nun a ngai dawn a nih si chuan theihtawp ka chhuah a ni ang chu. Mahse maw Hrangtling, khiang awia ka liam hma chuan Thadangi tang belin Zuapa min chansan lul suh aw. Chu chauh chu min tihsak thei angem? Nang ngaih lunglen ka bang thei dawn si lo. A tih meuh chuan Hrangtlinga chu a tui ral a ni ber e. Thanchhingi chu kuai dakin thli in a sam a chen len siau siau chu a hui rual sak a. Thanchhing, kei hmeithai fa hi kan lal Saingura khian makpa atan mi duh hauh lo ang. Mahse, anin mi duh lo a nih pawhin i hlimna tur a nih phawt chuan runlum nuthai changa khiang i awi hma chuan I tan chauh ka leng reng dawn nia, a ti ve ta a. Thanchhingi lawm lutuk chuan Hrangtlinga chu a kuah ta chawng chawng a. Hrangtlinga pawn lo kuah ve in, Hriangtlang Lal fanu hmeltha Thanchhingi chu rawlthar huaisen chak leh tuan rang Hrangtlinga mala thu a inhmachhawn in hmangaihna par tlan dun turin an inpuahchah ta a. Chutia kawng atanga mau tluk thum vel lek a hla a an tawm lai chuan lungdawh lam atanga rawn chho tawng thawm hi an hre ta a. Hrangtlinga pasal tha thisen kai bengfing zet chuan ngun thluk leh zualin a han ngaithla vang vang a. Nakinah chuan Thanchhing Engkim hian hun an nei thin an ti a, mahse engkim hian hun an nei vek kher lo a nia nge. Tunah hian kan awm mai mai a nih chuan kan khaw mi tu emaw ber lu kan chan ngei ang. Tuna mite saw an titi kal hmang atanga a lan dan chuan kan khaw mi leh sa an ni lo a, rul hmun khaw pasal tha rawlrala chet rawn thawh tum te an ni e. Engtikah emaw kan inhmu leh dawn nia ti hian lo awm reng la, a lam tur che in ka rawn kal leh ngei ngei ang tiin rul hmun pasal tha pakhat leh a naute pahnih kal liamna lam chu a pan nghal them them a. Rul hmun valte chu chho zelin an fimkhur ve kher mai. Hnung lam leh hma lam an vel zawng zawng chu an thlek uluk hle a, mahse Hrangtlinga erawh mi naran chunga leng a ni miau a. An rawn hmuh theih loh tur zel a zui chhoin a chem chu a hum ran bawk a, nakinah chuan khaw tawn tira in awm hmasa ber bula. Buk phenah chuan an ding thap a, Hrangtlinga lamah zawk an din avangin Hrangtlinga chuan a hmu chiang hle thung a. Inchhung atanga rawn chhuak an awm ve hle a, beih an tum ni ngei hian Hrangtlinga chuan a hre bawk a. Nakinah chuan le chhak lam atangin nu pahnih eng phur hi an rawn chhuk thla leh ta hnak hnak mai le. Rul hmun valte zawn an thlen hunah an thi ngei dawn tih Hrangtlinga'n a hriat chuan a birukna atanga mau tluk thum vel zet a hla a, rul hmun val rualte awmna lama tlan tumin a bula lung kut tum tial vel hi chharin a tlan duk nghal zawk zawk a. Rul hmun valten chutia an hnung lam atanga rawn tlan an hmuh ve leh an silai lek nghalin Hrangtlinga kahthluk tawp tum chuan an tinrem hman tep tihah Hrangtlinga chuan a lungken chuan tlan pahin a vawm nghal fur a. Rul hmun valte an thlek sawn a, Hrangtlinga kah an tum leh meuh chuan Mi ṭuan rang Hrangtlinga chu a rawn thleng hman ta tlat mai. Nu pahnih rawn chhuk te pawn Hrangtlinga rawn tlan duk zawk zawk an hmuh ve leh khan an ṭe nghal tuar bawk a. Ṭhenawm khawveng ina awm te an rawn chhuak ve nghal sawk sawk a. Hrangtlinga chuan rul hmun valte awmna a thlen rual chuan tlangval pakhat chu a nghawng zawn a, a chem a vei nghal fur a. Tlangval pakhat a su chawrh bawk a, a hnung ber a ding erawh lo insasengin a per sawn zauh a. Hrangtlinga chuan bawh zui nghalin a nghawng zawnah a chem hriam zet chu a vei leh nghal zawk a, mahse, rul hmunpa chuan a chema lo la leuhin Hrangtlinga dar sah thlak hlawk tumin a vei thla ve nghal a, Hrangtlinga zawk chuan hliam a tuar teuh kher mai. Tikhan Hrangtlinga then sawm pahnihna kan lo chhiar zo ve leh ta.